Thil Maklor Khom Episode 45 Khovela Thil Thleng Chin Chia Tlak Pathumna Naga Fireball Mekong Lui October thalam le November thatir lam cho hian Thailand rama Mekong Lui a chuan thil mak danglam tak mai hi a thleng thina thil mum eng sen deuh phut mai hi luya tang chuan aron puak chuak thina ni a khomi te chuan Mekong eng anti mai thina naga mei al mum te pon ti thina he thil hi alen zong po ai nang lo na sa a eng sen mum te rau te atanga basketball tiat vel lai te po ani thei boka he thil te hi tui atanga ronin phu chovin fit zaruk vel sanga te in vor chovin muang changin tlale riai in aral dei thina ni anti heng hun laya aron chua tak tak la hi chuan singtel aronin phu chuak thin anti bokani he naga fireball ron lanna Mekong Lui hi mel zathung vel lai lian ni in phon phisai munami ani a ma se lui te zok le helai tui khua te po an hu zau tho ani ome heng me almum ho hi engtiaron siam nge am thlei theilawa ma se rindan sang chu a oma rindan pakhata chuan heng naga fireball te hi tui chunga gas in siam in aron phu chu ani in an ngaya methane gas in siamin chu tui pona aron chua chia khan boruak oxygen nen anin to chia khan apuak ta thina ti chuan mai almum sen angaron in siamin a in vor chho ta thina ni tin Dr. Manos kanok slip chuan soya tin he fireball hian sikle sa engamo tak bi ka duwa chu wang tak chuan October thatop le November thatir vela boruak om dan ne na in mix stock chia ti chuan kum tin mai in hemi hmuna hian aron in lar ta thina ni hetiang deuh tho hian then khat chuan phosphine gas he tui chung lam atanga in siam ni nan ngai boka then khatero chuan heng gas le science lam thil ni ngai lo anom boka phosphine gas ta chu boruak aya ritania hetiang hian a thlok chho thei lawang ti tan an soi ve bok ainga po chu ni se he thil hi makdang lamin khovel danga po hmu tur hriat tur tam lo hle a en turin mitam takan kal khom thin ani panina shem mun ang maya khovela satni 50 degrees Celsius po boruak satak turani a 55 degree peichurap thak tak turani ma se chu ayasa 60 degree te meu mai sa chu tor aharang yan viau dona Texas a kumsang khazakwa somruk khan athleng mau maya aminga hit burst antini Texas khotere te Kopal mun baros lui bulami ta chuan he thil thleng rap thak tak mai hi tun thlengin an la soya setana thlipui ti te in an phu velani he thil thleng hi an record chi emoni ti mai tura o yom lo khopasa ania ma se a khomi ta chuan a dik thu le hemi hun la hian khovela top don ta a an ngai thu ta pon soi to thin ani tin atuka boruak sai na ngong rap thak tak te han mu chuan a o yom thei chau jok ta po aniang June ni sompanga ni lai ni sangkhazakwa somruk chu zanlum thatak pa nga ya ni a khwa thiang viau nge a ni atlak hian degree som ni pakhat vel ani a ti chuan thok le khata thlina em mai a chak zong po dar kar khata mel som sari panga vel a chak thli chuan kopal khwa chu aron nuai ta thut maya an soidan chuan thingkung te po thli hian pot thlonin dor te chu ati cherem rum mai ani anti ti chuan boruak chu ronin thak danglam thutin aron sa chho tawak maya minute rei lo te a chuan degree som lia aron tling tamaya a khomi te chu hlauna in an khata asat bel tul zel boxia ti chuan thermometer sikle sa te na te chuan zolovin aron puak pop mai ni anti ti chuan da kar khat po ani ma chuan degree som nga pali ani ta hiala an air condition te chu boruak salutukin an transformer te ati chiat awangin a chiat pha thup maya mitam tak chuan an in chu a kang tai moti an tlan chuak hiala hemi hun lai mi te chuan an soidan chuan chutia pon an an chuak chi mai chu boruak sa le wop lutuk chuan kan dang ati ro ngal veka kan tho tha hlei theilo ani anti ti chuan trek atla chiam boka nu le pa te chuan puan ti huin an fa te an tuama a khomi te chu an mangangin an buai hle a heta hian temperature chu degree som ruk te meu mai alo thleng ta der mai ni helai hun tong pha te chuan an soidan chuan kan nu le kan pa te chu chuata an tlu nok hloma khovela top don tangei ni in an ngai ani anti ni ma se zing ani chuan boruak chu aron ta hiam chole ta hlawa
ti chuan ni an chhuat that nu chuan lo nei mi te chu pawna chuakin an lo te an va thli thlai nga la an bu tu te chu alo kang fai vek ani ber mai ti chuan vaimim mun hring dak thin te chu alo ut vek to vaimim te chu ei thein alo min vek ani thlai dang te chu chevekin thingkung hna te pawh chu a kang ral vek ani ome heng hun lai hian khol thil tha te a om si lo wangin engwanga hetia boruak na satak maya ron sathut nge ti hriat ani lova ma se kopal khomi te chuan khovel top chu nilovin hit barsani ti an hreta a siklesa in thlak thutin a siam thil thleng zen zen lo ani tun thleng hian hetiang emema asat na chane ro chu chiang takin hriat a hara amai ro chu hetiang deuh hi kum hmalama tele anu dewa te po hit barsi a thleng le zo thina june sangkha zakwa somruk pasari po khan abadan irana chuan voile khata boruak sathutin degree somriat pasari lai minute reilo te a aron kai chho to bokani hetiang MMA kholum chu tur velo tura in be sei phot mayang u pakhatna khovela ring bernia hriat ogas ni somni pasari kum sangkha zariat somriat pathum khan krakatawa thliar kara chuan tlang kang oma hetlang ron kang puak ri hi khovela ri record to zong zonga ring bernia soyani ari hi arin ema wangin longa chuang mel somli de ya hla om te po an bengdara ti cheveka her ring hian khovel hi voili vel a hel chuaka chumi zowa chuan ari hi a top ve thei chau ani ome hetiang ari ring hi khovela an la hrengai lowa tun thleng hian a khum tu om talawani august ni somni pasari kum sangkha zariat somriat pathum thochani dar som le minute nia chuan puak ring tak mai chu krakatawa thliar kar atangin aron chuaka he mun hi sumatra le java thliar kar in karami indonesia munami ani tlang kang turu mai ron chuak chuan he thliar kar po hi ati chena saviau ni nan soya chuta akhu ron phu chuak chu arap thak ngei mai dar kar khata mel sangkhat zaruk ka chakin aron phu chuaka chu ri speed ain alet ni hialin a chakani chu he khu hi km somriat chuang sangin aron khu chho hiala he tlang kang rap thak takawang hian khovel hun sang a boruak sikle sapo ain thak pha hiala an soidan chuan sikle sa hi kumli tanga kumngaf chung vel chu adik lei theilawa khovel pum pui lumzong te chu digri ni in atlaniam chara kum sang khazariat somriat pariata a normal le thei chau ni nan soyani he tlang kang atang hian lunglian pui ton zaruk chuanga ritte tlanglian pui inang tiat te chu aron phu chuak hem mai ni he tlang kang wang hian tsunami te ain siama fit zave lai sang tui phone te in siamin helai hnaya khuwa te chu he tui phone hian anuai chiam maya in zani chuang ti chia in mi nuai khat ve lai nun nan chan pha bokani hei wang hian khovel tlang kang rap thak berle thil ti chena sa berni nan soyani heti lai hian mel somli vela hla british long pakhat norham castle chuan he tlang kang hi amunai pol ania an captain chuan heti hian aziaka tlang kang ring rap thak lu tuka wang hian kanau te ho za som nga vel chu an bengdara ti chevek ani ati karil ruwa chuan kanupui aron lang hala khovela tom don ta nia khangai man hialani ati hetari ati chuadan hi heti hian soidon ta ila alarm clock ri hian disable somriat a chuat heya ti chuan jack hammeran ti lungverna man ruwa hian ri a pe chuak ring khopa 100 disable a pe chuaka ti chuan jet engine hian disable za somnga ri pe chuakin abulami omapiang chumi jet ri chuan an bengdar ati chethe ni chu 10 decibel chaupo bel leila aletin aring le don ti na ni krakra tawa a tlang kang ri chuak kha an chu dan chuan decibel za som sari pani ani chu po chu mel za la ya hla atanga an te na chau ani le ngal heta hian decibel som ni bel le ta se chu ri hriat theina sang berania abak chu ri chua thei tolovin shock wave a changang an ti ani anrin dan chuan khami hun lai khan krakra tawa bul nai mel soma tanga som ni vel chu arin lutuka wangin mihring in hriat phak lovin aria chuwang chuan engma hre thei lovin shock wave na satak akal ni nan ngaya chuan a bul hnaya mihring tele thil dang te chu ati chhevekang anti
KM sang ni somkwa pahnia hla Andaman and Nicobar Island a po an hria ring mai silai ka bri ring tak ang mai nan hria tin KM sang thum zani vela hla New Guinea le Western Australia lama ve thung chuan ring tak tak silai lian tak tak ka pup ang hian an ve thunga KM sang li zariat vela hla Indian Ocean a Rodriguez clear kara po an pha ani chuaya hla chuan ri chu ring takin an pha to lova ma se sikle sa lam buai pui tu weather station cover sang mi te chuan boruak in thak thut mai hi tlang kang rap thak takin asiam ani ti an chiang hle a apu atanga da kar sari nuwa hian Kolkata boruak aron lum thuta ti chuan dar kar riat vela he boruak hian Sydney Australia a thleng thato ani ti chuan dar kar som pani vel ani chuan St Petersburg lama boruak danglam an chowa Vienna Rome Paris le Berlin a te chuan an chun zom chawani dar kar som pariat ani chuan New York lama te Washington le Toronto lama te aron danglam thazela ti chuan mak tak mai ninga chung vel he tlanga kan nu hian weather station sang te chuan boruak in thak le thut an thina an chu dan chuan dar kar som thum pali dana he boruak thak thut hi an thina ni chu an chu dan chuan he tlang kang puak ri na asiam chuan khovel a hel kwal dan hin an chu ta te chuan Krakatawa tlang kang thom ri chuan khovel voi thum emo voi li emo akal dan nga in a hel chuak ni an nga ya chuti ni chuan ram sang a hetiang boruak danglam hi voi saria tanga voi riat vel an hria a chan chu tlang kang ri kha a le lama a pressure wave kha akala ti chuan pakhatin veilama helin pakhat ding lama akal ve thungani Krakatawa hi khovel tlang kang chian na thlen to rap thlak le ringber kan ti rualin tlang kang na saber ero ani ta chuang lova tlang kang na saber le lian ber soi chu tambora tlang kang ania April ni som sang khazariat som panga atheng ani he tlang kang awang hian khovel boruak chu digringa ve lain atlak niam pha khovel sang bu po an chin that theilo pha bok ani ome lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya